Zalenna kawng kual, Vietnam tlangval Tom Train-a chanchin ama sawi danin, South Vietnam, Kum 1969 khan kei chu kum limi lek ka la ni a, indona chuan chhumpui angin min khuh mup mai a. Tukhat chu kan kawngka biang nghenga ka din laiin kan kawtah tak chuan bomb a lo tla puak thawr mai a. Ka nu chuan rang mang khengin ka naute pahnih chu a kai a, ramhnuaiah tlan vat ang tih bak thu dang a sawi hman lo. Ka nu chu hlau takin ka um ve tang tang a. Vansangah chuan America thlawhna B-52 ho chuan Viet Cong rawlrala che ho chu an bawm ulh ulh reng a. Kan kiang vel tuipuiah te chuan bawm a tla puak dum dum reng mai a ni. Leilet ko tlang phen chuan ka bawk ve ran mai a. Ramhnuaia bawm tla chu a khu luih luih reng a. Ngaithla lo mah ila bawm puak ri chu beng rawngah hian a cham reng mai a. Chungte chu nikhua ka hriat theih china ka thil hriat hmasak te chu an ni mai. Ka nu leh pa chu leileta eizawng an ni a, South Vietnam ram Mekong phaizawla khawsa an ni. Loh theih lohna vangin kan chhungkua chu indona ah indona chuan min buan reng a. South Vietnam lamin chhun lamah thuneihna an chang a, zan lamah erawh chuan Viet Cong ho lalhrawt hun a ni thung. Zan khat phei chu Viet Cong rilṭam deuh mai hian silai nen kan buhfai min chhuhsak vek mai a ni. A leh tawn tawnin an hlauhawm em em reng a, pawisa leh eitur min dil min dil reng bakah kan thlawh hma te pawh thlawhna in a ti che a ti chhe reng thin. Kum 1975 a Viet Cong ho an chak khan Kampuchea do turin kum 18 chin chung lam sipai atan an khawm chiam a nih kha. Ka u Minha chu kum 18 a tling tep a, chuvang chuan ka pa chuan kan unava kan tlan bo dan tur a ngaihtuah ta a. Tlai khat chu kum 1981 March thla in kan thenawm ami Hung Saw kan sikul kal laiin min rawn ko thut mai a, kan hlauthawngin ka chhungte inhliam an awm a nih ka ring a. Mahse, in ka thlen chuan ka pa thil ruahman kan unava kan tlan bo na tur tih puitlin hun a lo thleng zawk a lo ni. Sikul atanga min rawn ko chhuaktu Hung Saw chu kum 28 lai mi. Sikul atanga min rawn ko chhuaktu Hung Saw chu kum 28 lai mi. Saigon khawpuia National Assembly in pui vengtu sipai a ni a, Communist sawrkar hnuaia thawh chu hrehawm tiin tlan chhuah tum ran a ni ve bawk a. A rukin a hlawh a khawl tang tang a, ani a tlan bo hmasa anga Communist ram a chhuahsan fel theih chuan a nupui leh a fanu kum hnih mi lek chu a sum a khawl chuan a hnenah a chah tawh mai dawn a ni. Hisap a fuh chuan ka nu chuan eitur leh thawmhnaw min tel sak a, a mittui a tla reng bawk a. Ka pa chuan Vietnam i chhuahsan dawn a, i ni aun Australia rama awm hnenah kal la, nakina i u min hap Nakinah i u min ha pawh a lo kal ang a, a thu i lo awih zel tur a ni ang min han ti chu ka hamhaih zo vek a. Ka nu leh pa ka then kumkhua tur chu ka huphurh em em a, ka han chibei te chu ka mittui ka dang zo mawlh lo a ni. Hmu leh thei tur hian ka inring reng reng si lo va, ka u min han Ka tlanbona tura motor cycle hlui tak a hire chuan Hungsaw nen chuan kan tlan chhuak ta a. Darkar nga zet kan tlan hnu chuan Lui kan thleng a, Minha lawng thuhruk chu la chhuakin zan thim hnuaiah darkar ruk zet kan inkar leh a, Mekong luipui kan pawh a, chutah chuan South Vietnam lawng kan chuan zelna tur kan hmu ta a ni. Communist ram chhuahsan tur kan nih avang chauha min pui a ni a, lawng sipai ho chuan min dim lo hle. Pindan a dung meter 13, a vang meter 3 leka zauah patling 50, hmeichhia 30, naupang 30 min hnawh khawm a, a thaw ipik thlak hle. Kawng dang atanga a kal avangin Minha chu a lo thleng hmasa a, sipai ho chu a lo tham hlawm a, min han thlamuan ve bawk a, rilru erawh a thlamuang chuang miah lo. Tichuan, March ni 30, 1981 zing dar thumah chuan kan kal tan ta a ni. Mekong luipui kama Vietcong sipai petrol duty te chu engtin tin emaw kan hel thei hram hram a, China tuipui chhim lam kan thleng a, thlipui thlipuiin min nuai reng bawk a, chu bakah tuipui natna kan kai ve bawk a, a retheih thlak tan kher mai. Chawhnu lamah chuan thlipui pawh chu a reh tan ve ta a, mahse rilru erawh chu a thawveng chuang lo. A tuk khua a var chuan kan lawng khawl engine a chhe ta hlauh mai a, a siamna hmanrua leh a thlakna pakhat mah a awm lo va, awm pawh ni se thlak thiam leh siam thiam tumah an awm chuang lo. Lawngpu te chuan an rin lai lai chu an han thlek ve bawk a, mahse thiam leh hriat nei hek lo, a sawt lo nawi nawi hle. Tichuan kan lawng chu tuipuiah chuan awmze nei lovin a inthen ta hluau hluau ringawt mai a ni. Nili zet chutia kan han awm chu kan tui neih chhun a lo zo der mai a, boruak lum lutuk nen tui lah chu a hal zing ut mai si. Vanneih thlak takin ral khatah lawng dang kan hmu ta a. Vanneih thlak takin ral khatah lawng dang kan hmu ta. Bathlarah te kan lawnin kan au a, flag te zarin kan vei chiam a, a lo hnai zel a, mahse meter 60 vel a lo thlen chuan min tlansan ta luah luah mai a, hrilh a haiin a beidawn thlak kher mai. A ningani phei chuan kan eitur neih pawh chu a zo ta. Rilṭam ngawih ngawih leh tui hal huam huam chung chuan nilenga hun hman a huphurh awm tak zet mai. Hetiang reng renga retheih ai chuan Communist kuta thih pawh ka thlang hial awm e. Lawng bathlar rel te chu tichhiain lawng chu a theih ang angin kan han thai ve thin a, rilṭam leh tuihal chuan rilṭam leh tuihal chau kan ni bawk a, a sawt lo kher mai. Beiseina leh beidawnna karah hun kan kan han hmang chu ni a rei thin hle a, kar khat pawh chatuan tluk ni hian ka hre mai. A ni sarih ni chuan vanneihna min thlen dawn a ang hle mai. A chhan chu Thai sangha mantute lawng kan hmu a, an nin min rawn pan a, a tawpah chuan kan him ta ka ti a, ka lawm hle a ni. Tui leh chaw min pek kan han ei chu hetiang reng reng hian chaw hi tui ka la ti ngai lo. Kan ei in man erawh chu a to hle. Kan thil hlu neih min laksak thung a ni. Darkar engemaw zat hnuah chuan hmeichhia, hmeichhe pasarih tih loh chu kan lawngah chuan min dah leh vek a, kan chuanna lawng neitu fanu pawh a tel ve a. Zan a han rei zan a han rei deuh va, an hmeichhe hren te chu an sual lui ta. Zankhua in an rak tlaivar thak a, zinga kan lawnga an rawn dah leh te chu an mittui a tla par hlawm mai a, an khawngaih thlak tak zet a ni. Kan thil neih hlu leh hmeichhia an duh tawk an la in an hmu a ni ang chu. Chung ho chuan min kalsan ta daih mai a, a ngai bawkin kan tam tal leh ta. Kan vanneihna hmuh chhun erawh a duhawm lovin a rei lo kher mai. Kan kal chak thei lovin kan kal sawt lo nasa a, kan chauin ding nghet thei a ram pawh kan awm mang lo. A khat tawkin lawng suam hmang sipai raid kan tawk a, thil hlu lak tur an hmuh loh pawhin kan hmeichhia te min sual luih sak thin chu a huat thla la tak meuh a ni. Thih hi kan thlang ngawih ngawih hlawm mai a, kei phei chu ka zuau bik nge thih dilin ka tawngtai hial a ni. Ni 13 ni chuan ralkhat hla fe khawmual ralkhat hla fe ah khawmual kan hmu a, kan thlen theih leh theih loh tur pawh kan hre lo. Kan hlim em em ve ringawt mai a ni. Mahse kan hlimna chu a rei lo kher mai. Lawng suam hmang dang kan tawk leh ta. A hma mite aiin an rawng leh nghal vei nen khua a var lo tak zet a ni. Panga chauh an ni nain tha thar an nih bakah hriamhrei an nei si a, kan ngam lo kan ngam lo chei chei hle mai. Suam hmang kan tawh hmasak pawh an ang lo, sum leh thil hlu chauh an ngaihven a, thil hlu nei lo chu an ri pawp pawp mai a, a then an chem tein an vit a, thenkhat tuiah an nam thla a, hungsaw leh ka u min ha pawh kut tuar hmasa ah an tang a ni. He khawvel ah hi chuan ka hmu leh ngai dawn tawh lo a ni. Hungsaw chu thudang a nupui leh fa ten rilru an ti hah hle. Ka ka dam lo nasa in ka chau in ka cher em em a, naupang emaw naupang emaw min ti a, ka vanneih phah hlauh zawk a ni. Chung lawng suam hmang ho chuan mi 26 zet tuipuiah chuan an theh thla a, ka u leh hungsaw pawh an tel a, mi pahnih erawh chuan vaukam an hleuh thleng thei hram a, midang chu thisa a an paih te nen tuipui chuan a lem zo ta. Ka dam lo nasa in ka chau em em mai a, ka u min ha thih avanga ka u min ha thih vanga ka lungngaihna nge nasa ka chauhna pawh ka hre hrang thiam lo a ni. Tleirawl pakhat phei chu a beidawng lutuk tuiah a zuang thla ringawt mai a, ka awt rum rum thin. Chutia lungngai leh beidawnga ka awm lai chuan Thailand sipai Coast Guard an ram tuipui vaukam vengtute an lawng nen an lo lang ta phut mai a, suam hmang min mantute chu an man let ta vek mai a. Keini ho chu chung suam hmang lawng chuan Thailand ram min panpui ta a, hnar a hlit phawi ang huaiin zanah pawh thlamuang takin kan mu thei ta a ni. Naupang chau zual pahnih erawh chu zanah an thi leh a, an ruang chu tuipuiah kan hnutchhiah a, a tuk zingah chuan Songkhla kan thleng ta a ni. Raltlan 110 zingah dam chhuak chu Raltlan 110 zingah dam khaw chhuak chu 80 vel kan ni a, a dam chhuak te pawh kan chau lutuk a, mahnia kal thei pawh kan awm lo. Lirtheiin min phur hlawm a, thla li zet tang ang maia min enkawl hnuah Vietnam raltlan 4000 te nen hmun khatah min dah leh min dah leh ta a, chung ho nen chuan thla li dang kan awm ho leh a ni. Taksa a ka tuarna chuan Sawi theih aiin min nghaisa ni berin ka hria a, rilru lama ka tuarna phei chu a thip vawng vawng hian ka hre thin. Ka u min ha mite anga zalen taka khawvel chen ve tura ka nu leh pa ten an duhsakna chuan thihna ah a hruai lut ta zawk ni hian ka hria. Hun eng emaw chen hnu chuan Australia a kal min phal sak ta a, thlamuang takin tuifinriat zau takah chuan khawthlang lam panin kan leng thla ta del del a, Melbourne khawpuia ka nite nen kan han inhmu chu lawm avangin ka mittui ka biangah a lo luang lo thei lo a ni. He thu hi minamen an ni lo tih ziak atanga lak a ni a, a ziaktu hi Ace Lalnunsanga a ni.